Lallianmawia Pachuau official YouTube channel clear tu le ngaihhlatu zong te chibai vek ule episode hmasaah khan naupan lai mizia le zirna chungchang kanon soi to a tuntroma hian Rinpuii nen an chungchang te hnua nupui nita Biakthantluangi aton dan le nupuia neih tak dan bakah sawrkar na thawh dan chungchang ron soi kan tum le dawn ani khatia first year PU exam zo an kholama a hian kha an khuwa thlen hnu deuh lok chuan high school kalai atanga alo mel hriat to an khothen zol pui tuna zol nuam thuam pui veng kan ti tak nula ama rol pui vel bok Rinpuii chu neih titlu in anin nei tarum ruma chutia nupui te alo nei ta ka chuan sawrkar na thawh tu te zon pa a kolesa azirbak chunzom pa bok tum chuan aizol lama afarnu te fin tur chuan Rinpuii nen an chaudun ta a sawrkar na tho mi nia angai te chu angai vena na pathum lai mai chu adil ta a anadil te chu a fel theilok lo awang chuan khosak har sa bok nen afarnu te la puan thui le la phiara in hlo ve reng an ni bok si a na buai puin ani la ala angai si a nupui Rinpuii chu an kholama chuan atir thlatari a chutia atir thla chu apa le kha tur chu nupui Rinpuii chu aken thlak tir nga la kalo ho thlak le ma chu Rinpuii hi apa te in lama po lo ri se athalom ni ma se nang ma ni rem ruat dan lo ni ro se ti in aziaka ti chuan Rinpuii chuk thla chuan apasal te in lam chu pan hmasaah anu le pa te in lam chu apan hmasata a heti apan hmasa po hi ani Rinpuii lanau pang ve tak ngai to la thui em lo tan chuan a via wani ti chuan moite anapa le kha tur nupui Rinpuii ken tir po chu Rinpuii chuan midanga thon phei ve le chhong ta a thon phei te hne na chuan naktu ka kalo phei mayang ti in thu acha ngal boka atu ka chuan Rinpuii chu asoi angei chuan a phei ta a engma inti thiam lo na le thinrim na po lo chuan anu le pa apasal anu le pa hne na chuan moite le khathon chungchang chu asoi ta a anu le pa po chuan chutianga moite ne na in lo rod dun ani de chuan kan hnial reng hleinem ti in an lo rem ti ve mai boka chu baka soita kang khan ama Rinpuii hi alamo thar deuh ema pasal tel lawa pasal te ina chu hre omati ang ti moite anu le pa te hian an hlo pui ve tho bok si a ti chuan Rinpuii chu anu le pa te in lama chuan phei ta ani hetia Rinpuii a hothlak nu hian moite chu a thian tenen chuan hla an zir ho thina cinema en warwang lai te kha ani boka ani lungleng bok si chuan alunglen hnema ti in hla an zir ho mai pia lama a thian tenen chuan cinema te po chu an en vele zok thina hetia an hi Rinpuii ni pasal chuan lo hmu in Rinpuii hne na chuan Lallianmawia hian a hrecang to lo che nula dang mel thatak tak tenen anin koma cinema te an en hawa an hlim khop mai ti in aizola tanga a hotla chuan a hrilta a ani moite la lungleng box si atadil fel mai thei box si lo chu anu dewa chuan an kholama chuan a hotla ve ta a Rinpuii po chu anu le pa te in atang chuan ama ngei na va hruai nga la reivak lo anom ho hnu chuan thinrim na zongin Rinpuii chu a ho phei le ta dai maya enge nita tia achung ten moite an zo la chuan engtin ma katilo ati mai boxia moite nu le pa chuan kaule ngal vatan rota ama moite ngei po chu vakalin avakawa ma se aron hodu ta silova sum kan chua don anon ti tamaya chutia an kau po a hodu tak silawa chuan ti ngei na an hrelo hle maya ama moite takpo chu akhongai thlak hle maya atuana tak zeta ama ngei po kala
avakau po a ho du lo le zel te chuan aril ru chu atina ngoya sum kan chua don an ti thaw man riat le lek phei chuan ngai na a hrelo ani ber chutia sum kan chua don an ti chu ron bo zuin sum chua tur chuan an local tange ya ma se moite nu le pa chuan an lo dang kir thei rama an ron tum non le a adana dan thei rol an ni ta si lova sum chu an chua tange nge a in huan na ran po nei lo chuan an in then fel chu ani ta der mai ani hetia an in then ta ka chuan moite chu alunga leng thei em maya ama Rinpuii tak po chu alunga leng hle a an khongai thlak dun hle an in then chan bella chu an pahni in ti thiam lo le in ngir ngau lam ni in alang si lova do thu le phua chop thu puar poleng mai ani ti a hrachiang tu an ni si an ril ruana vong ani ber mai moite chu an khua ompo nuama ti lo pha in ngai na a hrelo ani ber thu thang mak dewatama khoi nge dika engber hinge diklo ti po hria thar sakhopin thu athang na sa a soi vek don chuan soi chua po za thlak khopte a then phei chu ani a midang ta na noksak mani ta na tangkai na nei lo hi kan lo soi tam in mi chung ko chanchin te hi kan lo soi na sama ma emni ti mai ol takani engpo ni se heti anin thena wanga moitian hla a phu atang te hian anin then chan ni omang chu kan rin riat thei theu mai ome heti anin then thut mai hi moite hian atuan em maya hla a phu ta zoi maya dot leng an sel ti te kathai mam pui ti hla te ngilbik surin pui ti hla te keima avangin ti hla te then ni kol eng ti hla te le hladang danga phu chuakin alo pian pha ta zoi maya ni chutia nupui Rinpuii nen anin then fel ta ka chuan boraya omreng po chu nuam ti lovin ana di lai ngai ven pa tur chuan aizol lama a chhehvel ta a hetia chhau rewak lawa hian ana dil zinga pakhat agriculture department a gram savak na chu a mutamaya apos tur ho tu te ruat kor thar sar kala om tur chuan aizola tangin achuk thlale ta ani heti lai hian radio otes adil mek boka achuk thlak nu rewak lawa chuan radio a voice test an remti thu chu a hreta a radio a o test tur chuan aizol lama bok chuan a chhole ta a chutia o test tura a thian tenen radio tlang lampana an khal chho chuan dorpui veng thar nula Biakthantluangi bt te thian ho lucky ticket zuar nen chuan anin tong ta ani lucky ticket zuar nula zinga mi dorpui veng thar nula kha angai tu zui ta a thian te somin anin chu an zong chuaka an leng ta a anin mangai tiala moite po chuan nei mai chu adu ta a ma se Rinpuii nen khan in huan na ran pa nei lova in then an ni si a ti sual pal chu a hlau ru hle a alung len wang lai ni bok nen khatia sum hial an chu atak bok sia chuan Rinpuii chu han be seile chi zia zang ani to lo mai bakah kara enge mo boruak athang na sa to sia in nei le ma se ahma angkha ani thei to don chuang lo ti a hria a ana tho na mun kor tha lama chuan a chuk thlale ang ren rona alung hi aleng thei em maya atan Rinpuii be sei ngai na om to lo ti a hria a bt laka chuan aril rungai tu na chu a sor bing ta a hetia kor tha a om hi tunlai angin telephone te alo om lova in biak po zung thei ani lo zin vei wa na tun motor tak ngial po awanga a om chhun chu Mizoram State Transport Bus kha ani de umaya chu mai pi alama kongte alamu mal lo bok nen angai zong bt nen chuan chanchin hanin hril vak ngai na kha a om lo hle a bt nen chanchin po in hril mu mal theilova anom chu alung leng chuan zan lightly film lo tho seng te chu kanin kara palai ini mo tia ril ruwa zot chungin zan lightly film ti hla hi a phu pha
tak nge ani Mizoram rel tu sawrkar in thlaka khati hunlaya Congress tuna MPCC tia kan hriat lar to zok chuan sawrkar na an chanta ka chuan aizol khopuya chuan omve adil taroi maya how tu te chuan lo du sakin aizol is district office a chuan anda ta a ti chuan sangkha zakwa somriat panhi kum top lam chuan Biakthantluangi nen chuan anin nita ani Biakthantluangi nen hian fa pahni an nei mana kumzoni nan pianga au pazok la nupui hi November ni somni pakhat sangkha zakwa somriat pali a apianga anau pangjok zai thantluanga hi December ni riat sangkha zakwa somriat panga a apiang thunga aming hi ama moite phua ani a apa zai thiam choin zai thantluanga ti in a phua ani afa pa upazok la nupui hian kumsang ni som panga khan anu le patenen chatuana cheng hau to turin chatuan ram alopan ve ta boka nupui BTE Biakthantluangi po hi aboral to bok ani Biakthantluangi BT nen hian kauthandanin apian thar hnu December ni som pakwa sangkha zakwa somriat paruk khan Presbyterian kauthan borai upahlun upa arel zatonan ain nei thattir ani sawrkar nalam sawrkar na adil hunlai hi PC ministry hunlai kha ani a heti lai hian zai lama zoram huapin lala loma se aizol khopuya party thalai ti puini khwa chuan zaya som a hloin zai po azai kwal na sahle to a hei wang hian PC ministry hunlaia MLA te po in an hriat pha em ani na amu hi a thian te pon an du sak pui em a pui po an phak ang to ka chuan an puina sa a abik takin pusang chhona te nupa Republic veng hlun tru ami te an felin an boi puina sa em a thian pa Biakthan sanga Republic veng hlun tru ami chu atangkai le bok ani Biakthan sanga nen hian khati hunlaya Deputy Speaker pusi chongkung nena an kala Biakthan sanga chuan PC Singar Lallianmawia hian na adu veta ni hi ati a pusi chongkung a chuan chutia kan PC Singar berin na adu to chuan kan penge ngeyang ti in alo tong thlamon ve nge ani zai le hlapho lama ain manual to avangin thalai assembly ate zai tura som ani fau to a ama po in nuwa mati thuwa chung tele thian tha te bula chuan asoi thin azai zau ste satanga alo chuk mipui nan lo lom dan te chuan ati phur thei ema mipui tam tak ma la zai ngai lo khati hunlaya mipui sang thum chuang zet ma a han zai thin te chuan amalam hunatan na satakin phurna apele zual ani heti hunlai hi Republic venga anom thin lai ani a hau hian Republic veng hlun tru chuan group te siamin an group minga chuan dasmaf ti in an phua sawrkara drum set te an dila amanatan 50% pay in sawrkar chuan lak aphal saka ma se 50% po chu an nitan chuan aharsa tham sia an group chuan ngaituna thar sengin ruah man na dang an siam le ta a chu an ruah man dana chuan moite hian PC hla phua sela Minister F Malsoma Bangaloa kalin kan hansa anga ti chuan pu F Malsoma chu kan dil don nia antita a an ruah man ang ngei chuan moite chuan PC hla chu a phua ta a an lo rel to angin pu F Malsoma Bangaloa chuan an han kalta a Minister pu F Malsoma chu alo lom thiam maya drum set chu granin 8 chuan lak alo phal sakta a an group po an lom hle ani PC ministry khan an chorve man nuala ama po hian kha ministry kha a chorve boka an how tu te hriat kha a hlo chho deuh ta ka wang khan an nadil po chu ol sampha le zual ni ten a hria a metric kha first division a pass ma ila sawrkar na ka hmu na hi chu du sakna wang chaw hmu ka ni ti in fiam thu ti tak hian a soi thin nge ani khatia gram savak na kum khatvela tho hnu khan PC sawrkar kha Congress sawrkar khan aron thlaka heta po hian minister te du saka hlo chho zela puro kam lawa education minister le pusi el rola agriculture minister te chuan
aizol khopui hi itan chhuah san na thalawa zai lama in man chho chel kan du sak chea chu wang chuan aizol khopuia I om hi a tha ni kan ministry kumnga chung chuan aizola om hi idu phot chuan mun danga kan da son lowang che anti a ani moite du thu sam tak mai alo ni boka departmental training neih tir chu thale ezokin an hriange ni integrated training center ITC na thiala training tur chuan anon kauta a hemikum hian engemo ti laklo anei awang chuan a phathei ta hlawa akum lea chuan anon kaule ta a hemi tum hi chuan ani po chuan nakina ti le tho ngai tur ti hria chuan a phadu talawa ti chuan ITC na thial lama chuan kumsang kha zakwa somriat panga khan training tur chuan liam phein kumsang kha zakwa somriat panga tangari sari chung ava training ta ani lekha thiam thei nga ngani boka an training na po hian a thiam thei ber pol avani le maya ma se a training zo na tur final exam a chuan subject thumlai chu engemaw ro kholna wang chuan exam kim thei talawa heti chung hian za somruk poruk point bial pasari percent mark mu in ati tha pathum zinga chuan atel phale ta thawa heti anga athiam thei ema wang hian an principal chuan BSc agree ti le tur chuan adu sak ema train dir tur chuan ati thina ma se ani chuan nupui fanau le nu le pa en kola chom ngaya hriat to awang chuan adil du talo ani ati thazol pathum zinga mi te kha an ho tu ten an du na ber pos pathum theu thlang turin an ti a chutia pathum theu an thlan zinga chuan director in remchang ati na bera alo da don ani moite chuan chutiang an ho tu ten thlan phalna an pek ta ka chuan aizol east aizol south le aizol north thlangin an ho tu te hna chuan lekha chu a thelut ve ta a ma se u te chuan nu le pa en kol ngai tak zet to ti hria in an kholama om thei turin loki chera sarkala om chu dil jok tur chuan an ti le ta thut mai sia ani po hian an u te thu oin alo rem ti ve maya a ulal kimi chuan aizol khopuia tanga thingtlang lama transfer chu irem tia I hnial lo ani chuan keiman kalo boipui mayang ati a chutia aizol khopuia tanga thingtlang lama om tura transfer atum chu minister le director chuan an ui hle maya ma se chung ko har satna wangani ti an hriat chuan an rem ti thei ta hrama ti chuan transfer ani don avangin thlakhat chol ala a post har zom hun ngakin an khuwa boreilam apanta ani ole kan soi thuil tuk don ngaihhlatu te tan anin omlo chang palange heti chin hi tuntrum episode atan chuan ni le taphot mai sela episode le peka chuan hlaphuwa le saklam pang te a cassette siam thu te soi chho kan tum to don ania clear tu le ngaihhlatu zong te in za vaia chungah lawmthu kan soye